I hna chu eng hna pawh ni se, rim tak leh taima taka i thawh a, thianghlim taka i thlantuin i taksa a bualna atanga i thawh chhuah a nih chuan chu aia hna zahawm chu a awm chuang lo. Tunlaiah sorkar hnathawh hi hna zahawm leh mite zah kaina a ni mai thei. Mahse, kan zahawmna tak tak chu kan thinlung rilru put danah leh kan hnathawh danah a lang thin. Finna hi a hlu ber a, phakarna leh finna inkawp erawh chuan thil tenawm tak a chhuak thin. Nangmah hmangaihtu che rilru nain siam suh. I ta tura i mi duh zawng a ni lo a nih chuan a tir atangin beiseina siam sak suh ang che. Fel famkima inneih tumna ai chuan fel famkim lo ten an famkim lohna in inpawmsakna hi inneihna ti famkimtu a ni zawk. Ngaihdamna dik chu hun kal tawh theihnghilh sak hi a ni. Belhchian tlak thu i sawi thei lo a nih chuan dawt thu ringawt chuan a chhan him zo ngai lo ang che. Thu dik chu rah beh ni lo sela, dawt thu chu chawi sang hek suh. Midangin an rin leh rin loh lam aiin i inrin tawkna kha a pawimawh ber, nangmah i inhriat chian poh leh i hahdam ang. I ṭahpui zawng zawng kha i hmangaih an ni lo va, i theihnghilh theih loh kha Pathian ruat a ni hek lo. Dam chhunga i theihnghilh theih loh khan a hmangaih ve kher lo che a, i thinlunga engmah ni lo khan a dam chhunga a theihnghilh tawh loh tur ser i siam a ni thei zawk. I vawikhat chiah biak i duh khan biak a chak em em lo che a, vawikhat mah biak i duh loh khan vawikhat chiah tiin a lo nghak reng zawk che a ni. Hmangaihna vanga mittui tlakna chu hmangaihna ni mah se, Hmangaihna erawh a dang theuh si, hringnun khawvel a ni miau si a. Dawt pawh hi a awitu an tam vang mai a dik a ngaihchang a awm thin. Inthlan dawnah leh indo laina zual ziah. Thudik tanchhana dawt sawi hi dawt var a ni lo, dawt a zawnga dawt dum ber a ni zawk. Ka thian, i mittui luang hrethiamtu chu a let tam takin thian dang i nui lai hmutu chi aiin an hlu zawk asin. Hriat ring tlak hnu hma hnutchhiahtute hi a hun laia fak leh chawimawina dawngtu an ni ngai lova, dik lohna hai lan thei loh kawltute hian chawimawi chu an hlawh fo zawk thin. Hriat reng erawh an hlawh ngai lo. Hmangaihna dik tak chu thinlung atanga chhuak a ni a, duhna hi hmangaihna a ni ngai lo. Hmelthatna hian hmuh theih mawina chauh a lantir thin a, mawina chuan chhunglam nun a lantir ngai lo. Thudik leh rinawmna inthuam thatna chuan nun hlimna leh huaisenna a siam thin. Kan ram hian mithiam kan mamawh kan ti a, academician tha tak tak ni turte hi an awmna hmun atangin kan phawi a, administrator ah kan hmang a, technical engineer chhuan awm tak tak ni turte hi accounts kan khawih tir tlat zel a, mi tuina leh phurna kan thlansak a, an dam chhan an hai a, Thuneihna hman sual leh eirukah te, khawtlang leh kohhrana inlar siakna thilah te an inhnang fak phah fo a ni. Blackboard bula ding tur leh Operation Theatre chhunga mi zei tura Mizoramin kan mamawh ngawih ngawih te hi office ah kan thut tir a. Dinhmun sang zawk angin kan lantir tlat thin. Dawhkan thut chila hnathawh hi hna sang zawk leh thuneih zawk anga mipuiin kan ngaih tlat avangin kan inchuh ta mai a ni. Mithiam kan ngah ve hle tawh hnuah pawh scholar han tih ngam tur khawpa mithiam kan nei hlei thei lo. Thil hmu chhuak a, lehkhabu ziak a, midangte zirtir a, kan hnam finna ro bawm ni tur te hi sorkar director leh kohhran moderator atan te kan it tlat zel a, han sawi hmuh fo takah chuan anmahni pawhin inhmeh dawn riauin an inhre ve ta mai thin. Hei hi i sim ang u. Lungngaih chang chu a awm ang, a awp beh erawh chuan kan awm tur a ni lo. Awp behna dotute karah hian awp beh nih duh tam tak an awm ve tho thin a, awp beh nih inphaltu chuan chu sualna chu a tawmpui tihna a ni. Inthenhlim leh inthen hnu deuh chuan ka then thei lo, ka theihnghilh thei lo te kan ti a, kan theihnghilh nghal ten a dik nang. Mi pangngai kan ni nang, hun hian mihring rilru natna te a thawi dam mai thin chauh alawm. I dampui thin te aiin i natpui thin te hian i hriat reng an hlawh zawk fo thin ang. Chung i natna avanga i hriat reng ten zir chhuah tir che an nei lo a nih erawh chuan nangma thiam loh a ni. Khawvela rin awlsam ber te chu dawt sawi hmang te hi an ni. Khuareiah erawh an rin tlak loh zia a lang thin. Rin har ber erawh dawt sawi ngai lo hi an ni. Mi tam takin an ring mai ngai lo. Mahse, khuareiah an rin tlak zia a lang thung. Kan vun chuar tizualtu ni thar kan hmuak a, kan vul tichultu kan thlah te kan thlahlel a, kan thih hmat leh kan van a duai a. Kan dam rei leh kan hnawk rei a ni mai. Inkungkaihna zungzam a tam leh mittui far a tam a, vanglai chen nasa apiang te lunglen a zual a, ropuina tawpna chu khawharna mai a ni si. Kan hma bak kan sawi theih awm chhun chu kan thih tur thu chiah hi a ni. Hriat thiamna meuh pawh finna tel lo chuan thawpikna ruai fatu mai a lo ni. Rimtui lai ngei pawha mite ngainat hlawh zo lo te hi uih hnua mite chawimawi inring nasa te kan ni fo. Kuangkil thatchhia te hlei hlei hian kan kuangkiltu tam dawnin kan hre thin. Hring chan laia hui khawm si lova kuang chan dawna tan lak vak hi a sawt tawh lo. Lehkha zir peih si lova exam na hmuna tan lak leh hnuhnawh ang deuh a ni. Thudik hriat hi na mahse damna a ni. Dawt erawh chu duhawm mahse kan nat phah zawk ziah. Dawt a inhnem ai chuan thudik a invo a hlu. Damdawi rau rovah dawt a thlum aiin thudik kha kan ngeih zawk. Dawt a inhnem hi na chhawkna a ni a, thudik hi damna a ni. Thinlung tawmpui loh theih loh nena intawn ngei hi a ni hmangaihna chu. Chapona nen chuan nun hi elrelna thurukin a khat a, duhamna nen chuan nun hi isikna thurukin a khat a, hmangaihna nen erawh chuan e, nun hi lawmna thurukin a khat asin. Hnawk hi harsatna a ni lo, chinfel tur hmachhawp mai a ni. Hnungtawlh hi tlawmna a ni lo, tanhmun siam remna mai a ni. Hloh hi hekna a ni lo. Hlawkna rahbi a ni zawk. Tluk hi thihna a ni lo, thawh lehna a ni zawk. Kan tawngtai hian dilna aiah fakna thawm ring zawk se la, kawng ngil hlir a hruai tur ni lovin kawng kawi a lo thlen pawh a min hruai ngil turin tawngtai ngam ila, thlarau mi kan ni mai. Piangthar tehna chu mi a aia rethei leh hniam zawk. Belh zawk te a hmuh danah leh biak danah te a ni. Thinlunga huaisenna ngun hnam chu he hlauh ngah hnam mi ngaihdan sel tang mek te hian A fawng a chelhin tun atang hian han virik ngam teh reng ila, that tum hran lovin kan tha mai ang. Mipa rilru put hmang dikah chuan hmeichhia hian a thianghlimna hi innei a, inkut suih hma chu vawng se an duh a, vawnpui pawh a duh bawk thin. Hmangaihna inveng te a ti khawlo ngai lo a, hei hi hmeichhia inhriat reng tur a ni ang. Zahawmna hlan phal loh vanga kalsan tu tur che chuan a tihchhiat vek hnuah a kalsan dawn tho tho che. Hmangaihna thumal hmatheh a sex a kar tu che chu i hmelma a ni. Hei hi i tan bolawkna a ni. Tah hian mi tam tak an tlu a, an tlu zel dawn. Nangmah tana pawimawh hmasa ber chu nangmah a ni. Saruak apiang te hian mahni bak peipun tur kan nei lo asin. I hlutna kha puntir thin ang che. Thutlukna reng reng siam zung zung ngai lo la. Midangte thurawn i dawng a nih pawhin duhthlanna chu nangmah kutah a awm a ni tih hre reng rawh. Eng thil pawh ti la, a hnua thil thleng tur dawn hmasa lovin ti ngai suh ang che. I vawikhat tihsual avang khan hnual lo la, i vawihnih tihsualna avang khan beidawng mai suh ang che. Chhungte mamawh lova tla hrangin, thisen zawmpuite tel lova inching felin, thian fel leh thenawm tha te hmangin kan inhungphui khup thei alawm. Mahse, hlimni leh ṭahni vawr tawpah chuan tui ai chuan thisen a lo tak nge nge a, an kim loh hian kan taksa peng kim lo ang maiin kan khing bai a. Kum a upat ang zelin chhungrilah kim lo an langsar thin. Kan dam lai ni chawhnu lamah kan vang lai ni kan thlir kir a, kan hransan tak leina te hlut zia kan hre thar a, kan inzawng khawm leh a, kan intawng thar leh a, kan thih meuh chuan thisen zawmpui te ruang bawk a ni kan kil thin ni. Thil tha ngaihtuah ngawt hi a tawk lo a, tih ngawt pawh a tawk lo. I thil tha tih miin an entawn hi a tawk viau mai. Tha, tha zawk leh tha ber duhna a nangmah intihsiakna hi tha chu tha zawk a chantir a ni a, tha zawk chu tha ber a chantir a nih hma chuan chawlhsan suh ang che. Thian i rin ngamna chu a thutiamah ni lovin a nunah teh zawk ang che. Thian hloh i duh loh chuan i ringhlel a nih pawhin inbumtir inhuam chunga hmachhawn a fing. Tha lo rau rauah thiante bumtu nih ai chuan thiante bum nih a thlanawm zawk si a. Thudik vanga tap hi dawt hmanga thlem kan ni fo. Thudik hriat hi na mahse damna a ni. Dawt erawh chu duhawm mahse kan nat phah zawk ziah. Awle khati zawng kha ni rih phawt se, Mizo tawng chhiar hi a har em em a, inzir nan kei pawn ka hmang pah a, chuanin a thuziak te min chhiar tir thin tu Frank Zonunsanga Zote hi ka dil a, a lo phal a, umm chuan a chungah khan ka lawm em em a, chuan amah hi a thuziak te hi tha thei em em a, ih F B ah khan Frank Zonunsanga Zote tih khan a indah a. In lo et ve theuh dawn nia, chuan in zavai chungah ka lawm em em e.